ole chomir thla ni riat ni lai ni ani a he channel nei tu birthday ni in tin he channel kumriat le ni khat tlin na chi ani bok min subscribe tu te chunga lom thu kan soinon le e ole video masalama khan Israel sipai te Rafah an lu chungchang kan puang to a khami kai noi le thuthar jok te kan ngai thlale don ani Israel sipai te chuan teng rual nen infantry nen ground troop Gaza chim top Egypt ramri Gaza a ei tur le tan puina thon lu na mun pui chu an lu chil rup maya Israel teng rual lu tin Israel chuan in do thlona mangin mun then khatan wai boka Hamas hel pasari an thinga la voin thlenga thiza chu som ni an tling to Rafah crossing hi an thununa mase in do na lian tham in do na tluan tling full scale in beina ero ala thleng lo hetianga Israelin Rafah crossing a beita ka chuan US chuan Israel ne na alo tiam to ral thuam bom thanem tak thon atum chu ati khot lai ni in asoya Rafah beina a aman mai a hlau Biden chuan ati khot lai ni in report rang chuan an tar lang US chuan Israel a bom transfer atum chu ati khot lai ti anem heta Israelin Rafah a aman a hlau hle Biden administration chuan kar masa khan bom pound sang hi pound zanga te sangtel te me umai Israel hela thon atum chu tuna ati khot lai ti asoya Israelin Rafah be pui thlak na lian taka aman mai a hlo thon thu US chuan asoya ni October ni sari nuwa US in Israel ta naral thuam thon tur arua man ati khot lai masak berani Washington chuan chimlam khopui Rafah be pui thlak na lian tak chu ado dal tlata Israelin chuta chuan Palestinian maktaduai chuang zet in khuar te himna tur angai tuana le mi pui himna tiam thei tur khop in buat sein na tha he be pui thlak na hiana om US chuan ring lova Biden administration official senior pakhat chuan Times of Israel rildanin US chuan tun hai thla engemaza chung khan Israel official ho tulok berber tenen virtual meeting voi ni an lo nei to a Rafah operation nei thei dan tur chung changa anin rem lo na te an soya Israelin khopui chunga Hamas abe ai chuan kong dang zong mai turin US chuan an du chutianga ni lo chuan Rafah be hian full scale in do na hring chuak don ni in nan nga ya Middle East pon lama in do na akan kayan hlau hle chutiang in biak na chu chun zom zela ni dona ma se White House chuan Gaza mi pui himna khop in buat seina Israel hian akal pui lo ni nan nga ya he in dona a hian mi pui maktaduai tel himna Israel chuan a tiam thei US chuan a ring lo thamasa atang dei to khan Israel ruai tu te chuan hetiang operation chungchanga hian thutluk na siam na hun a hnai to ni in an lo soi to a Rafah man tur ral thuam big Israel nena transfer tura rotna siam te chu uluk tak en fia alo ni to ni in US official chuan a soi he review wa hian kar masa khan pound sang ni arit bom sang khat zariat le pound zanga arit bom sang khat zasari thon chua chu kalpui hri lo an titlu a ti in US official chuan a soya White House chuan Israelin pound sang ni arit bom chu mi pui tamna Rafah le Gaza mun danga po man a him lo ni in asoi official chuan kar masa khan heral thuam thon tur shipment big ti top ani chungchanga thutluk na hnung ber siam ala ni lo thu asoya mase voin lama thuthara chuan Israel hena hetiang bom thon lu rum tum na chu atlol ta hri thon lu rum chu an ngam ta hri lo ani mel senior official chuan US in joint direct attack munition JDAM Israel nena transfer ati khotlai thu report chu anem nget State Department a case dang pakhat JDAM kit telin kan en fia chun zom zela he case zinga hian transfer thuai tur om hrilo nakin dawa transfer chungchang ngai tu ani le ang ti in thu chua an siam senior official chuan ral thuam thon chua mek te hi kum tam takalta atanga ruam man to ahmalama sum ruam man sa atanga lak chua ani don thu an soya Thamasa Congress in Israel ta na tran puina an pompui zinga tuna bum thon lu tur hi atel lovani Israelin supplement dollar amhan tur zong amu theinan kanin pe renga ni ti in US senior administration official chuan wartakin asoya US chuan Israel tan ral thuam le man ruwa
dollar maktaduai zariat somni pasari mandang apom le to tia soibok heti lai hian Rafah lama Israel sipai an chetran nia alana wangkhan Gaza thlop tu Iran chom thau helpol te an ron in luling ve ngala Hezbollah le Houthi te an ni deuh ber Houthi te hian drone le anti-ship ballistic missile an kap chuak ngala mase he thil thlenga hian chêtna le hliam a om lo ti in US chuan thu chua an siam US Central Command CENTCOM chuan Yemena Houthi sipai te chuan in rin ni zan le thole ni jing hian Gulf of Aden along te chu uncrew aerial system pathum le anti-ship ballistic missile mangin an kap ni in an soi aerial drone zinga panni chu Red Sea US le atran rual pui long ten an lo kap thla tian soya drone pathum na chu thole ni khan Gulf of Aden atla ni in CENTCOM chuan a soya thil ti chiat le hliam an om lo ni in US command thu chua chuan a soi anhuwa thole ni jing lam khan Houthi sipai te chuan anti-ship missile an kapa Red Sea sumdong long lam hoin an kapa mase hei po hian chêtna a thlen lo ni in CENTCOM thu chua chuan tarlan ani heng ral thuam te hian he biala target kan sipai le sumdong long te tan lo om an thlen ani ti in CENTCOM chuan an soya hei wang hian Houthi te hi nor chhun zom zel an tiam Israel in Gaza abaya wanga thin rim tak Houthi sipai te chuan Israel farm emo seaport nena in zom long zong laka indona an puanga Israel in Gaza laka indona ati top huna an campaign chu ti top ani ve don ti an soi tun karkalta kar top khan Houthi te chuan Israel longchol mun bei an tum thu an lo puang to a mase Houthi te missile hian KM sang ni vela hla a om Mediterranean longchol mun Israel longchol mun hi akap pha ka ngem Israel tan lo om an siam pha ka ngem ti zo na oma KM sang khat zaruk vel ka phak missile te chu Houthi te hian an nei nge ya tin Iran sahit 136 drone KM sang ni thlok thei po an nei boka heng hel ho hi buaina lian zok ti chuak thei din muna an ding ve me kani Israel sipaiten Rafah an be me kara CIA director chu Netanyahu nen inbiak na nei turin Israel a voin hian azin CIA director Bill Burns chu voin hian Israel a azina Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu a kom don ni in hingtarlan lo official chuan Reuters news agency a hril Burns an atlo chan hi Israel in Rafah sipai beina kalpuite Gaza le Egypt ram ri Rafah ram ripoimo tak alak sakbaka Gaza chim lama khopui chunga in khuar Palestinian mi maktaduai khat chuangte in son chuak tura hriat tiran ni mek chungchanga te ani Israel in Rafah a be hian in ka hai thuthlung kalpui mek a hlotlin don lo niarin hlerna siam boka Israel Hamas US Qatar le Egypt palai te chu voin hian Cairo anin mule donani Cairo anin mule donani nimin lama kan puan tak angkhan Israel chuan Rafah crossing chu alu chila Israel sipai te chuan Rafah crossing an la a chuti line truce deal nei tura in biak na kalpui chhun zom zelalani Israel ground troop le teng rual chuan an sipai te chuan Gaza le Egypt in kar Rafah ram ria Palestinian lam chu an la fela operational control an kalpui Rafah hi tranpui na don na mun poimo takani a October thla a Israel le Hamas in dawtran atang khan mi pui tlan khom na mun berani thotan zana Israel in Rafah be pui thlak nuwa thole jing khan teng brigade pakhat chu crossing a hian an in son luta Israel a Karem Salom crossing po kharani to awangin UN chuan Gaza a 8 artery lian panni chu tuna chuan kharani ti in Gaza mi pui ta na tran pui na lama har sat thua nia om mek thua soi thole ni khan Israel sipai te chuan civil mi sangtel chu Rafah khopui chim lama an omna te chu chua san turin thu pe kan pe a hei hi Hamas fighter te ti bole infrastructure ti chet tuma limited strike kalpui ani ma inani Hamas chuan Israel in Rafah crossing ron lu chila alak chan chu regional mediator ten in ka hai thuthlung thar siam tura an be na ti chet tumna ani thu an soi an dem zia an soi Palestinian armed group hian thole ni khan Egypt le Qatar te rot na chu an pom thu an soya
hei hi Israel chuan an du dan ne na in mil lo ti an lo soi to bok Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Hamas chuan deal an pom hi Israel thil phut ne na in mil lo ti a soi to a Rafah kan sipai lu tumna ti tlul tumna ti balha tumna mayani ati Cairo antir mid-level Israel palai te chu miman te hruai kir le theina atana thil tul te Israel himna tur thil poimo tak tak te dila tel chungchanga ding het turin a hriat tir ti Netanyahu chuan a soi Israel Defense Ministry of Galan chuan Gazaram ria sipai hnena Gazaram ria Israel sipai te hnena Hamas ti chiat an ni ma chuan ani lo le an miman te an miman te an ram lama an hruai ho le vek ma chuan Rafah hian an thok chun zom zel don an chol san don lo tia soi UN Secretary General Antonio Guterres chuan Israel le Hamas in rem na siam chu Gaza Palestinian tele miman tele an chung te hrom tor na ti top na na poimo hle ani ati party pahnih te hian political thila huai sen na le in rin ton na lan tir turin kangen non le a tuna hian in rem na siam turin thei top chhuwa ban chan lo turin kangen non le ani ti in Guterres chuan a soi party pahnih ati hi Israel le Hamas a soina ni Gaza hian mi singthum sangli zasari somriat chuang an thi to ni in Hamas Encol Health Ministry chuan an soinon November thla in rem na an siama Hamas hian kar khat chung zet in ka hayan lo nei to a Israel nen in ka hayan lo nei to a khami chung khan Hamas ina an friend mi zapali chu chhuwa an ni a Israel hian Israel zela tang Palestinian zani somli vel an chhuwa boka Israel chuan mi za somni pariat vel Hamas ten an la kol ni in an soya miman somthum pali chu an thi to ti an nem het bok Israel hian hun rei tak chung chu in do na a hne na chang tur chuan Rafah a Hamas battalion lo om ten wai bo an ngai ti alo soi to mase Palestinian mi makta doi khat chuang zet chu Rafah hian an la in khuartlat maya karma sa khan Israel chuan safe zone an siam chunga in thiar lu turin alo hril hlom to a mase anin son chak lo hle UN le khotlang ram te chuan laya be pui thlak na ground operation lian tak chuan Rafah mi pui te tan ngong thalo tak anei thei don ni in an soi mol mol mai Israel tan po hian pressure sang tak a oma ale lama ama pui ber tu US point Rafah be pui thlak chu a support lova mase Gaza a hne na pum hlum chang tur chuan Israel hian Rafah a Hamas ho a hne veka ngai boxi avan lu hei thlak don em thole ni zan khan Rafah khopui chunga bom puak chuan Boruak ati engkul theya a hmutu te chuan Israelin bom mangena be chhun zom zel thu an soi Palestinian News Agency Wafa chuan tual chung Kuwait Specialized Hospital a medical source te thu soitar langin Rafah be na tharbera hian mi somni an thi to a mitam tak an hliam bok ni in an soi Rait al-Derbi chuan anu puile afa te chu be pui thlak na hian an thi tia soya Tal al-Sultan thanglam venga an chung ko chen na in chu bom tla ina per tia soi do thei takin kan nga ka herama hian kan om zelang zalen na kan nga ka he in do na hi zalen na turani ang pathianin aphal sakani ti in Reuters News Agency a hril Aljazeera a chung ko pahnih chen na in chima wangin ruang pasari mu ani thuan soi boka Israel Defense Forces IDF chuan thotan ni khan mi pui nuai khat vel zet chu in son chuak tur le expanded humanitarian area lampan turin a hrila hei hi al-Mawasi thlang lama tanga khan unis khopui le Central Gaza area ani fighter jet le ground force te chuan sipai infrastructure le noya infrastructure le Rafah area Hamas te na thona mun dang po an kapa firfiak somni velan thi to a operational tunnel saf pathum an ti cheto bok ni in an puang IDF chuan drone footage an ti chuaka crossing a hian armor vehicle Israel flag in tar na chu a chetla lai ti lanani Palestinian Migration Center pona square a teng engemaza tanom bok IDF official chuan tuna chuan Rafah crossing chu kharani to ti soin security din munina phalsak vele karyam salom hon le tumin ma an lamek ti soi
Karem Salom hi Israel ram chunga tanga Gaza ai tur le chom dol na pek lu na kong pui ani thunga hei hi Israel lam en kol ni in do ma chuan heta tang deuh hlir hian Gaza hian Israel atangin mamo an cholu tani Geneva a thuthar the dar tu te kom na UN ho tu Jens larki chuan Gaza atan puina lu theina tur arterialian panni kong pui panni chu tu na hian kharani ati UN ina da na fuel teng te hian ni khatla chau fuel an pe chuak thei ti soin hun rei tak chung fuel a lut lawani chuan mi hring puina na tho chu a che hle don ani ati IDF lama tangin chan na la om lova ma se Gaza chung le Gaza mi puina ata na tran puina thon lu ol sam zo ka kal pui atum thu Israel chuan a soya crossing dang asiam thu soibokin mar chaklama panhi siamani crossing hanti hian mamo thiar lu na ramri khan soina ani Rafah chunga mamo bulpui ber chu fuel ani thu UNRWA na thok chuan a soya fuel hian line te chu anti chaka apoimo tia soya kan health center te po akal zel theinan fuel hian apuya damdoi in te po in nun na chan himna tura en kolna an pek theinan fuel hi apoimo berani chu fuel chu tlak cham ani chuan engke ma buai vekani ati Gaza kong puya hian mi pui in son chuak an tama hengte hi evacuation zone chunga mi an nia ma se pon lam mi te po an telani ti in UNRWA worker pakhat chuan a soi ma se an kalna tur hmun hi ma omlo ti a soi boka safe zone chan ve chu vaivut thlale nia mi tam tak tan hmun na om lova a chan ve dang chu khan unis chunga oma kar enga mozat kalta khan bombe na an tok bokani chu wangin a himlo ti in UNRWA chuan a soi UNRWA hi UN hnuaia pol pakhat ni in United Nations Relief and Works Agency for Palestinian Refugees UNRWA ti ani a Palestinian ral tlan te ta na chom dol na kalpui tu pol UN pol pakhat ni in an mi le sa te hi Palestinian deuh vekan ni heng pol hi October ni saria Israel beina khanan in rol ve nge ni in Israel chuan an lo soi to a UNRWA mi le sa Israel beina atel te chu UNRWA chuan an ban ti an soi boka US le UK baka ramthen khat chuan UNRWA tran puina an pek thin chu he thil thlenga wang hian an lo ti to play lok to bokani kha ole soi se na ni love khati chin khani se Israel hian Rafah lutin teng rual nen ground troop nen om hunan khwar meka beipui thlakin Rafah crossing Gaza lam chu an thunun tabok lian tham takin Israel hi an chet chhun zom hri lo ni in alanga ma se sipai te hian chol tur ti thupe kan dong chuang lo ani na taka chuan Hamas ho deal siam tura an nur na man ro pakhat ani a chuti lai ero chuan deal a hlo cham thula cha chhun zom hal turin anin ready ran bok engpo ni se thil thlen dan en hian an Boruak a so sang vet hle ti chu a hriat mai ome thil lian tham tak thleng thut thei ani a chu wangin thuthar beri hriat zel theinan he channel hi ilo ngai chang zel don nia